le che do nang o popola lema hey a video a sei vak loi mini som ni bor vel ania mini som ni bor vel a chuan kan khung leng thei tur ngai la le tuna hianin he thil he video he social media la tak mizo nu pa in nei dan mak ti ania trong kam moi tuk chu ni lo thara hur ti ta phani maya social media alar mizo nu pa in nei dan mak full video ti ania channel hi Mr. Wheelchair channel ania kan enange le tuna chu popola kan so manga ama kaltanga tulangang chu ani he zoram khovela he nam atho na turata na manro chi sang lokala pathianin zoram khovela manrua poimo taka man ania man in lungpo lua thelewa ania voina hian hun thol tok pek po hi a om ve ani engpo ni sela pupola hun kan hlana ama la so man hamte hatia chi jing thil thai ro moderator ka zom takin lo om tho o lemin e hatia trong kam moi lo do ta lo mang lo ula e moderator ni to a ka moderate ka mot in ni chu bangin zom takai nom khangai ni mansonin nge moderator kan hian ti tur ti chonin moderator satlia ni rot khat ni lovin moderator tak khanom ro o zok hian eng angin nge akal phung tu ra ka chu ama ku ta mai sela thil om sa chu boruak azuai male awang lai le tharau kan chan san tu ka kan muder ma yan chai thai ti rama uti ka tel boka chu pajawa ku ta pupola ku ta tel ha mai khi an mang lem lo a mai kan mang lem lo he la yen nu tling pakhataron langa lai mi tu e o a khabor so lien vele doni gen la mai zel peter pakhatin lo zu lui boka ela hianin putar samvar lo boka hei samvar lo boka hengoi mi pa ngai tak puitling patling pui tak ve kan an vai hianin ei tu tenge an nia enge an di eng tingen kho sak chho zel kan clear chho don khan ni maya la hianin ating ve khan me zel also anin kho mani garing hai ta hianin table na anti ve a amaro chuin khom line me zel ta pon zu ni tura ngai la hianin me zel pon lo zu khului maya attend the boron pay make ani tura ngai ra me mi pakathin in tlemen arsar do to boni ma na he pa hena lo valam do to boni kadinga chula chu ka ngan ti chunjom jara mumal takin tom na kan la siam donia mumal takin tom na siam don chu ala mumal ri lo tu na chun ole masaberin Israel te pathian lalber kalal isua Krista mengin namte sibai kabu so Krista ti da at day box ya hoina hian masa a han din tur ni om tak ani a mase kathin lunga do theina hi pasal tharamani ti alo thlenga atul angzong song in thur chuak phot sela namte mel moina namte zirang hi en photro ti hi alo thina wangin namte zirang hoini a hian anu nungber chu meiro ti alo thlenga chu meiro wang chuan a thu varil vela a hun top lampang ka han chu ani a kanuna thil lo thleng hi namte ma a han puan chuale han ti rik te hi kazam em a ke no pangte kan iwangin nu le pa te le pasal tha kan ma mi sang sal tha tam tak te ma han ding tur hian tla ka po kala in ruat lova ma se tla ka in ruat lo ma ni ila hunin min khen chil zel to se wang hin
anh nung cái ul chắc nó có aman lo ra mày à react tu pa bere na tu soi gì anh thiếu soi kalphung ha i cái anh cái man nó tụ đâu cái anh nung cái ul ta der mày à tiếng à chậu dễ lòng ô anh nung cái ul chắc mày anh nung cái ul chậu lại về khác thì chẳng lấy lóc đâu cái nụ na thil lo thing hi nằm tên ma à han puan chua lệ han ti riek te hi cái giảm em à anh nung thil thing anh nung thil thing khá nằm tên ma à buồn khá nghe này nghe azam anh mà hi mo azam anh thil nghe thil tất cả chui chậu dễ lòng let's go chu zan ria po kil zui tala vinan ri lui mai sang ki mapa sang ka pa chuan vora kan lo be se reng to chewasin I mel kan mu thei chu avalom em han tin vora chuan nia kapu ron ngai ven masa tur cheu kan nia hetia nang ma nin miron zong chuang masa ta hi aza thla khop mai min ngai dam don nia tin ngai dam chuan ti la pusang ka pa chuan vora chu tiang ani lo ve thei to pin chua ti kan hrialom sala hruai vek kan nia in ngai ven zui vak ngai na kha om bik lo tin ni in thiam lo reng reng su tin lo tong thlamuna vora chuan kapu hei kapa ten in molom na tan tin min ken tira tam phei chu ni lo ti pa chuan aip te tangin thilfun pakhat hian phora chuata chuan da in an phel dar chu le thifu na lo ni reng maya pusang ka pa chuan afapa rangkim a hnena chuan rangkim hetiang hi la lo turin ka ti chekha a ti ngal khur mai rangkim a chuan a kapa engma min hril bik lo khua kan ron lu donin a vora hian min hril chawa ti ngai na om to lo ani a lo tia pusang ka pa chuan vora he thili chu kan la thei lowang I hon le don nia tin vora chu pek le tan tuma ani chuan kapu kanu le pa ten hen thon che nia in be sen rin wang ani hau lova kanin u naw na ti nge le zual na tur le in mo nei tur kan lom puina chewani hi kapa ne na in thian than na wang tal point hei hi chu ila ka ngai a lo ti ve tlat mai sia chu tianga rei ngialanin hnon hu chuan pusang ka patenu pa chuan mi tuitla zoi chungin vora thil pek chu an lata pusang ka palom lutuk chuan vora kan chungain that na hi eng tika ma kan thei ngil to don lo ani hi ti hi chuan man le mual po kan tlak thei don ta an ti ban chuar maya pusang ka pate chung kwa chu an hlim te nupui nei tur ber kham lian a phei chu lo ma wangin a trap ve hiala pem thar le saltang chu lim tan chuan chu tiang thil pek chu be sei phak poni lova an be sei ber vora ten lo thlen ta ka chuan hlim takin zanria chu an kil ho ta ni zanria bar khama chuan vora chuan frangki ma hnena kapa sang kan thleng hlim chau ni ma se van zau ten lama len chu ka du hle mai an ti chuan frangki ma chuan in thla hrun na tur om lo ve zuk tlo vat la tha zo kang veng mong lam dewa khuan an oma hei keila ka chuang man to si lo ka fa pa hian a zuk ko mu don chenia a lo tia ti chuan vora chu van zau ten lampan chuan frangki ma fa pa nen an chua ka an zuk thlen chuan frangki ma fa pa chuan hei helai hi nia ka let san le mayang che tian ko kin vora chuan naupang fel takini han tin frangki ma fa pa po chu atlan hole ngal nala vora chu a thian pa van zau te kom chaka chuan an ding wangin in chung lama chuan me eng tenga mei che pahnih ti thom ni om tak chuan hriain kom chaka tang chuan in omem an ti du ta
in chunga tang chuan van zawanu piro zami chuan lo changin o ome lo leng ro khai a lo ti dam dia ya van zaw teina a voran lut chia chu van zaw naw tleirol chuan thangi chuan oi uvor a lo tia chuta van zawanu piro zami po chuan oho vora avamak ngai ve mule chepo kanin be sei to lawasin lo thu te khai a lo ti chul maya vora chuan kanu zam in lo dam mo khokar tel hatta ka chuan tum angin karon ngai ven vat man lo chewani han tin khoi nge van zaw hre hro po hi nula rim le toem ni an titlang hal pora chu thilan zo chuan piro zami le afanu chun thangi chu an ngoi ran maya an bianga chuan mit tui luang zoin vora ngai thalo chuan ngoite kanu zam ka thian pa chunga chuan enge thlenga an ti le chuan piro zami chuan harasati mel zet thian a vora ithian pa chu van teizong turin ni thum kalta vel khana chuak ta ni dan kan tum point kan dang thei si lova a ti tamaya vora chuan ngoi wangin piro zami bok chuan ithian pa khani lo lan vat be se na ngak thin chea ma sei mel mu ni kha kan nei thei si lo van te chan chin poeng ma kan hria ta lo wangin ama po khana ve zui em lova ma se ma ni lok khan saltang chuak then kat ka tangin van te chu ala dam thu hre hlau maya kan dang zo ta lo ani an ti le chuan avora chuan nuzam ka thiam lo vekani atira khan engkim chingfel masatur kania ka thian te ka thla thlam hmalu tu kani ka thian pawan zawa chu khoi ram lama nge mo kalta kang le an ti ngal chuan piro zami chuan akal na tur lam chu soi hau lova ma se saltang lo tan chu ho hne na tangin van te om na khuwa chu i hriat mai thei karing vora ngen tak mevin ka nge na che i thian pa te lo chuan kandam ko chu zo don lawania ati le ta vora po chuan nuka ul treu mai a thian te ngai ven har lu tuk chuan thiam lo tak zeta van te po aladam ani ngat chuan zaloma po aladam mial theya van zawatan ngot chuan vachan chua chu thil thei ni don si lo vora po angai tu na buainak mai piro zami hne na chuan nuzam ka thian pa chu ladam ani phot chuan ka zong munge ngeyang ma se tu na chuan ka kal ngal thei lova ka pu sang ka pate molom hin zo phot mai sela van zaw te zong tur chuan ka kal ve nga lange an ti chuan piro zami chuan ni vora tong moilo ni lo se i thian pa kha i chunga hian a vui thin a sin inin then ta hnu khan i lo lan hi a be sei thin khop maya tuna kanom na khuwa kan vakira kanin mu khom ni po khan i chan chin hi a soi bang lova tu hnai dewa phei kha chuan ilaka hian a lung oi lova kan mi chiat awang hian min thla thlam ta ni ati thina van te dam thu hrian hnuwa kalatum po khan a hnena nangma ron pun hmasa phot tur chain katia ma se ni chuan nangma ron zar buai che kha nuama ti lova a maina kal pha ta ni an ti le phei chuan vora chu aril ru na tak zet mai ni kanuzam keima thiam lo ani ka thian te chu ka zong chuak emang kol kil top thleng poin ka zong mayang chu ka tiama cheu an ti chara piro zami te nu fa po an thla muang ta dewa vora chuan atuk lama len le tur thu te hrilin a chua santa a chua hnu chuan aruak deuh huai hian a in hria a thian ten an mamo ngoi laya engma ti thei lawa om chu poya tia in seru treu chungin a thlenin lam chu apan le ta Srangki matei na thlen chuan molom dan tur chung chang vel soin chung khat hnai te chu an lo leng khom lui mai suar tui khomi le sa deuh vek an lo nia vora hmel an hmuh chuan then khat phei chu in sum zo lovin an trap ngal roi mai
Sangki ma chuan vora local chan te chu an soya. Suar tui khomi le sa lo ni thin te chuan. An pasal tha chu za taka chi bai han bukin. An chung ko chan chin te soin an ri hlut mai. Zan te rei taka chuan vora chuan. Pasang zolbuk min vakai pui donem ni. Ma ni chawa kai chu ka zuam lo deve. Tin zolbuk kai pui tur chuan an soma. Sangki ma po chuan niel lem lovin. Zolbuk lampan chuan an kala. An vatlen chuan lo re deuh thup to mai. Mei pui ro chu lo la al hlata. Tlangval tle ma zong lo la mengin. Lia pui ko zolbuk bo belan bo liam rual chuan sangki ma chuan. Hei lung chuan kholamin zolbuk min trom pui dona. An ti chuan avalu pa chuan. E khai khual thaniang mo. Tlangval teu in puan lap khan the khom ro le. Zan te rei to sia I buan ri lo mayang. An ti liam puata. Tlangval ho chuan an puan lap te chun the khom sapin. Avalu pain vora melan mu chian chuan makti mel zet hian. Wei nang hi. Suar tui pasal tham hing thang chong vora la nireng chain. I mel kam hu thei chu ka valo mem. A lo ti hlut maya. Vora la chuan. Ngoi te pasal tha tian chir tham po ka ni lo ve. In zolbu kai min phal saka wangin ka lo me. An ti daya. Amun na turan siam sak na lampana tum lai chuan kil khata tang hian. Suar tui pasal tha ani. A khua te po chan him zo lo kamo. Ka buan ma chuan zolbu ka henari ve rem lovang. Aron ti tatlat maya. Vora chuan. Kei zong buan tham ka ni lo ve min hra thiam teu khai. A lo tia. Chu tia nga vora ron trong khum tu chu. Lia pui pasal tha chuan tolol le. An buan chak kai rumania. An valu pa te chuan lo khap sapin. Ma se kai ruma chuan. Suar tui khou ve la hi. Kan bu zem ringa nung mai an nielom le. Khoi nge buan khat tala daem kan en chinang chu. Ti pa chuna ron ding chuak ta ngea. Vora chuan. E khai, lia pui pasal tra ma ding tlak ka nilo ve min hra thiam ro khai. An ti le po chuan kai ruma chuna oi du tlat lau maya. A topa chuan valu pa te chuan. Ni e vora han buan tamai che. An lau ti ve ta. Vora po chuan chuti tak maya ama tham lau tu le. Suar tui mi le sa tem husit tu chu. Nalua om lo vor nge tum ta. A puan vente soi chingin kai ruma ma chon zong chuan a ding ve ta at mai. Tlangval mu to te po chuan mu no mom don ti hriain. Mei pui chom belin an thau le vek toa. Chuta kai ruma chuan. Suar tui tlangval ka buan tok kala mulova. Khoi nge an pasal tha chuan vor. Tlan che du chukan buan ve chinange. Han ti le kerin. Vor ero chu angoi ran to maya. Valu pain. Kai le chan ru le. An ti le chuan vor le kai ruma chu. An ko nga puan an vena chuan anin dom ngal chat mai. Vora chu atian pa van zawa chan china triata va nga. Aril runa le tin rim na ain pol nok laya. Lia pui pasal tha kai ruma na an trong khum le kerawang chuan. Poi saka nei tlem riau to maya. Anin dom deu chia ti chuan vora chuan. Kai o. Ti pa chuan kai ruma chan kho main. Zolbuk chuan ridot khop chuan kai ruma chuan vor te renga. Tlangval ho chun ngoi thup mai. Chung tlangval ho zinga chuan suar tui kholui po anom ve nuala. Ma se vora tan zong chuan on chuangam chuang lau. Kai ruma thin rim le zak deu boksi churang takaron thau lein. Vora puan ven konga chuan an dom lea. Eo, kain rin mainin che thut chu le. Tuna chuan kei ve o. Kain siam rem mainin vor mai ni kha. An ti chuan valu pa chuan. Kai le inin ring mo. Chan rau le. An ti le chuan kai ruma chuan. Vora chu vor bin dop tumin athatop chuan an choi dona. Ma se vora chu a cheloi iringot mai. Chu vele vora chuan. Ani le kai o.
suar tui pasal tha doi ze phikan changange ti pa kai ru ma chun phoi vokin zolbuk bang deng dot khop chuan an vor le ta le hlia pui tlang wa le walu pa te mak ti chuan ka ho mai kai ru ma chu theilo hian a ron ding chuak le a walu pa te chuan an pasal tha chu a thinari mai an hlo wangin thin phu dep chuan an lo thira ma serin lo tak main kai ru ma chuan vai sul chunga vor chu ron panin e khai pasal tha kan nei ngang lo che ni ka lo tong khum dan che wang khan min ngai dam don nia tin ngai dam chu ron dil ta vor chuan nia ani na taka chuani tong dan kha na ka ti ve khop mai ka thin porim dewa engpo huamin thei top kan chua ta ni kha khatiang taka vor che kha atira chuan ka tum bik lo a lo ti ve maya kai ru ma chuan keima thiam lo ani tite in ngai dam ton teng khai an ti ta ka zong zolbuk tlang wal te thom chu a tha hem kher mai lo au durin vor le kai ru ma po thatak chuan an in ngai dam tona a to pa chuan walu pa chuan nia tlom zong ni chang oma chak zong ni chang po hi om nga ye chung huna chuan kan chan to ka lung oi dan kan thiam ngai ni kan pasal tha te chunga lom thu kan soye tui takini mu tong khai aron ti ta ka chuan zolbu kariak tang walte po chuan thom nei zui to lovin mut mun chu an rem ta atu ka chuan vora chu ma taka thovin pusang ka patein lam chu pana azuk thlen chuan a pu te chung kwa chu lo tho vek toin atu mai mo lom turan ni wang chuan ku tol reng anom lo pusang ka pan vora mela mu chuan vora kan zolbuk chu enge an alo ti vata anuam khop mai in tlang wal te pon fele ti lo changin vor le sangki ma chuan luka le ka pui chelai deuh te chuan thom thamol mola chutia an mani to kan buai lai chuan suar tui khomi le sa lo ni thin vor chan chin lo hria te chu anon thleng ta sup mai vor melan mu chuan an lung te che tharin then khat phei chu an trap le ria vor po chuan thil kal to chu thei ngil tur le an nual zong thil thlir lo ram tura lo hnemin a lo fui ve mola an na tho po chun zom ta lo chuan in leng ko minan buai ta an lim tlang boka an nui dar reng mai chuti lai chuan an khotlang au hi ron thleng ve hlol maya pusang ka pa chuan lo chonin khai let thangala ni rengin enge ni ta a lo tia tlang au let thanga chuan pusang engdang ni lo ve kan lalin imi khual pa hi lenga so mani aron tia pusang ka pa po chuan hrethiam takin vora lalin a hmudu che ni chu han kal to khai an ti chuan vora po chuan hliapui tlang au chu azui chho ve ta lal in an lu chuan hliapui lal hrat lian ale au pa te ba ka suar tui lal ni thin lian vunga po lo thu ve a vora melan hmu vele chuan lal hrat lian a chuan khai vora kan lo be se reng to che sin ka khoi lo zin chuan miron hriat tir masala thatur ania thlenin nuam deuh te po ka lo siam sak tur chea a lo ti chuan vora chuan lalpa min hrethiam la ka pu te nom tho wangin anin lama kain khat ta ni voin lama ron lan chho kha thazokin ka hredewa a lo ti chuan lal chuan engpo ni se soitur tam takkaneya hei kanau lian vunga po hian soiturangang tu khatan soivek sena ni lova eng ti tura lo zin nge moi ni reng le tian zo chuan vora chuan lalpa molom tura lo kalkania tin ka thian te zong tura lo kalkani tel bok an ti le chuan lal chuan ani tak chu mole i thian te chu in kholumi te kha niang mo lo tin vora chuan ani thuina lo changa ani le vora hei kanau lian vunganen hian i chan chin hi kan soi thina
ama phei chuan i laka hian ngai dam dil che du ni kanau hi i ngai dam thei ka bei sei a ti lai chuan lalian funga chuan ni e vora engkim hretui nia ngai dam han dil che po hi aza thla ka ti zoka ma se in chung ko chunga ka thil ti wang hian kain thiam thei lova min ngai dam thei nge po ka bei se ni alo ti vei duaya vora chuan lalpa engma ngai dam dil na tur om love thil kal to chui thei ngil zok te ngu alo ti chuan hlia puilal chuan pasal thatong kam zong a fing thi ne nizan lama zolbu boru ka wang po khan min ngai dam don nia an ti lea vora chuan lalpa khatieng te chu khotin dana nia mikhwal te chu buan ngai lom le ngai huat turang mam love alo ti liam le maya lia puilal chuan vora chu zu ten zu kin an ti mal nu chuan vora chuan lalpa kalokal chan tak zok chu suar tui khomi le sa sala hruai om te chung changa khan ania an chan chin in hrazui reng em tian zo chuan lal sha lian a chuan i kholui mi le sa te chu ila mangai hle niang mo kan thei ang chu kan an tlan ve na ma se an vai tlan na tur kha kan nei dai ta bik si lova ma ni lok khan sal then khat chu an on tlan chuaka an soidan chuan saladam tam tak chu khodang an thral zui ta ni om takani hual tulal zangam u naw te khuwa tanga lo tlan chuak ten ni oma kan tlan chu bak chu then khat an thia then khat chu an thralani ber chu an ti le chuan vora chuan lalpa an mani mulet le ngei ka duwa helama ka lokal chan po an chan chin chiang zo ka hriat ka du wangani tlema zong tal chu hruai le thei ka in bei sei dewa an ti lea lal chuan nia vora i thil tuma chuan dan che ka tum hau lova ma se bei se chau khop mai eng poni se tu thuanei khama saltang tlan chuak te ka kovin thu chiang zok hriat kan tum don nia alo ti lea vora po chuan lalpa min ko sak thei don chuan chu tluga katana lom om chuang love tin vora chu apu ten lampan tur chuan a chuak taria lalin ko ta thlen chuan thang hniangi suar tui lal fanu a puan bu pombor lu chunga anin lamron pan nen chuan anin toka thang hniangin voran mu chuan uvor ilauzin ani mo makti hmel zet chuan an tia khai thang hniangila nirengin i hmel thalu tuka ka haidon chelom idam thin mo an ti ve hluta thang hniangi chuan kan dam tlan lai takani hei ni zana kaudar choi teina puan kan banga ka riak zui lo mole an mu chaw ve to ngatang che zanin lama valeng la kanin mudon nia an ti zui zat chuan vora chuan nang berini ti te chuan niang miang udar choka ome an ti chuan anom kim lai takani uvor lo leng tak tak ro shil tur che ka nga nia an ti le chuan vora chuan leng tuke kala cham rei don alom lo tin ti chuan an kalna tur lam ve panin anin then ta ole tuntum thena tan chuan khati china khan kan du tok lenga damte kanom chuan he thon thu hi chu kan lo in tiam tongin nak tu zana pasal tha chong vora then som thum pakhat na ziak tu chong amar tu thonai khama chuan vora chuan apusang ka panena kapu lalin lama relo te kan chuang kai lo kange chon hulama ka kalpui manang cheu an tia pusang ka pa chuan ni hankal taro buai zol pui chu re to eng vakan ti tur pom to lo hi
tí na lo changa vora chua don lai chuan apa sang ki ma chuan vora kan lalian vunga chu enge an me lai siat tian zo tin vora chuan ngai dam te kamin lo dil vei luama oi tak tak tur nge po ka shelove thu tak phian mai le ngal mi zia dik tak chu lalanga om le huna a hria chawang tin lo changa sang ki ma chuan ingai sual lak lo ve mai ni tha thelo top tu rai ruan ning ka hria an ti le chuan vora chuan ani deuh ber mai chuti mai hanin thlak danglam chia ka ruat lo ani engpo ni se reilo te ta na danglam po hi a tha thove engama zirbel te po nei pha ve ma na tin lalin pan chuan a chuak ta lal ina thlen chuan hliapui lal le upa te ba ka saltang tlan chuak tlangwal pahni ai vela le khup china an lo om ve boka vora lo thlen ta ka chuan hliapui lal hrat lian a chuan vora heng tlangwal te hi saltang tlan chuak te chun nia an la ka tanga hria ti du piang chui zot thayang lo tin vora chuan lalpa kangen na min pom saka wangin kalome han ti ma sain thil hriat du chu midang hriat vek chi nia hriat lo wangin lal ina chuan zona tlem te bak zo tum lova an kholui tlangwal ten ni tho wangin lal hriat lova aru ka biak chu tum ta ni ti chuan ai vel le khup china te hnela chuan an salta na khuwa chu eng khuwa ber nge ni ti le saltang chu eng zat nge ni ladaman omem ti te en kol thatan ni le ni lo te chu an zot luama ai vel zok chon lo changin rin ai tak chuan min en kol tha phiana ma se saldin mun chu an nuam chuang lo chu wangania keini pok an tlan chuani kan tan na kha sam tual khuania an lal chu zahunga ni kan ron tlan chian ma hret khan atam zok chu khodang lal hna an thala eng khuangen thalero ka chiang talova sam tual kholal zahunga tan khan en kol kan harsa dewani nge saltam zok chu sam tual kholama min hruai veka kan chan chin te du angin kanin hriat po thei talova ka soita kan khan khodang lal hna then khat chu an thral lea then khat chu a pekin an pe boka an ti chuan vora chuan a thian te chan chin chu zo chak veo na arem chang ri lova hriat awangin zan lama an kholui tlangwal pahni te chu biak atum ta zoka ti chuan vora chuan kalom lu tuke sam tu lal chu engkim a hre chiang tura ngaila milo thleng du emang chumo an tia chu vele hliapui lal hrat lian a chuan sam tual kholama vakal zong a hlaom viawin karing khual thang chuan an lo thleng du hau lawang che a lo tia vora chuan nia chu po thil hlaom takani aru karala che tangai don ti na ni maya atile maya an thil hriat du berten an hriat ta ka chuan lal chuan saltang chuak te chu a ho tir ta an chuan hnu chuan lal chuan vora kal chui tum lui thoem ni tian zotin lalpa kal ngei chu ka tumani bei sei ti bonan tal poniang chu tina lo changa lalbok chuan eng tiga nge choi tum dewa tian zo le chuan kapu te molom ni hin liam phot mai sela kho tha te kan hmu le sam tualama chuan kan liam mayang chu lo tin lal chuan ani tak chu mole ikal don zana miron tlo le don nio ti thei enga mote ka nei ve ma na a lo tia vora po chuan lom thu te soin lal in chu a chua san ta lal ina chua san hnu chuan vora chuan pasal tha dar choka chu mu du wangin papakhat chu dar choka tein om na lai zota mual veng laman om thu hriat hnuin mual veng pan chuan a kala awa thlen chuan a hmurem chana piang dar choka tein om na lai chu zotin an lo ko hmu hnu chuan a kal le ta awa thlen chuan dar choka chuan le ka puya em hnang a lo hlai zat maya a thil ti ringota aril ru pe ka wang chuan vora lo kal hmel reng chu hmulova vora chuan kom chaklama tangin e khai udar iwa buai om mam ve han tin
dar choka porang tak chuan a ron dak chuaka e khayo vorala ni rangin thang hiang khan a hmu thu che soi taka len po kalo la leng man lo ani pasal tho huai sen chu bengwara po kan pha lo che ni hi alo tia vora ti ri hria chuan in chung lama dar choi le thang hiang i puan bang po an puan ban da meu chuan a ron chuaka vora melen hmu chuan oi vora in hmu van khat ve i melen hmu le meu chuan lungte po chedon do ne lo lu ro khai alo tia dar choka po chuan a hnang hlai lai chu da in chung lama chuan an in zui lu ta chuat lai a chuan mi panau pangkum ni mi vel om hi alo mu hil ba ma vora chuan khaya avalian to ve hei chu anu le pa chu nanga a mel thaina huai sen don sia an ti chuan dar choi chon ni var chung hian vora him taka om theina chan hi nangma wang liao ania sin alo tia vora chuan ni bik lo ve a kalama kha chu ni kal thui lo tengu thu dang soi tura lo kal kania nui chung chuan an tin dar choka chuan nia helai meu ron thleng chu chan thata gom nge chuan karing alo tia vora chuan hei thangi hi karon rim do ne katia an ti deuh khuk chuan thang hiang i puan bang mol chuan oi u vora la hi a kan khua kanom lai point zan khat te mai lo len du ngai lo kha alo ti hlaka vora chuan khang hun lai te kha chuan nau pangilania tuna chuan hei pasal nei rual in ve to an ti chuan thang hiang i chu nui ar maya chu min hruai hong ha li tu mem ni alo ti chuan vora chuan ele i du thu niang chu lo ti sam e tin dar choi chuan oi thu tak soi ve teu midang po kanom ve hi alo ti chuan anan nui ho le dara dar choka chuan vora enge helamai ron bei sei deu tia thu tak zet mayan zo chuan vora chuan nia a ming chuan kapute mo lo maron kal chu kania ma se ka tumber chu suar tui khua kanom laya ka thian te zon chuani tuna hian sam tual kholaman tang me ka nioma molom zo lama hian kal chuang hal mai katum alo tia dar choka chuan karin dan chiani i rial rein karing lo renga ma se bei se chau khop mai alo tia vora tong le ma chuan thang hiang i chuan uvor deng hi chan chini hriam aron ti zawa vora chuan o han thian kharin ani zong dam pui lama khan an hruaya dam pui lo khan mun zau lama a khomi pui zong ne na in suan puya mun zawa chuan van duai thak tak main hri puya leng ta sia suar tui khua salan man zong te kha an thi deuh vekani dengi po kawanang man na adam chu zo talawani e an ti chuan thang hiang chuan alo zo ta kher chu poya tia o avan poi tak em nula fel takania sin le in run hi zong poya ni chung ko tam tak min then dar tu ni sia alo ti chuan vora chuan aningot mai ma seng ma siam that thayom chuang lova tuna nungdamalom te hi kan poimo ta berani an ti le chuan dar choka chu loin rolin ani le ithian te chuan la damiringam tian zo tin vora chuan a dam tura chuan ka ngaya han ti ban chatin dar choka chuan pui theina cheka nei chuan engma soi hre suo alo ti le a te reng mai min pui thei tur ber poinia vora chuan lo tin kan lal hian khothar kai te tum lovem ni tinan zo zuya dar choka chuan tuna ri chuan ala har sa de urini khothar kai khopi kanom meu to si lova alo tia ti chuan rei tak ti hovin anin mulo na rei to boka soi turan nga tlang khop mai chun chofa kun vela chuan vora chuan e khai kan tonga du tok soi hare mai kapute pui turin ka va pheyange naktu lama molom na kanin mudon nia
an ti chuan thang hiang chuan uvor molom na te lo khani lo leng kuan le do nge nui chung chuan lo tia vor chuan i lo kal don chuan ka leng bo phal nang lo ti le main atuk lama molom nain mutura in tiamin apu tein lampan chuan a phei san ta ni leng apu te mo nei tur puya buai nu chuan vor chuan zan lampang chu saltlan chuak pahni te biak tumin ain buat saya chung ko re lampo ngai tu man lovin zan lama chuan ai vela le khup china mun danga an chu ma ngai biak chu atuma apa sang ki ma hna chuan pasang kan ko tlangwal ai vela le khup china te kha tuina ngen om le biak lok ka du mange tian zo chuan sang ki ma chuan veng mor lama mei thai pingun liani te nan in khata ni kha lo tin vora chu pingun liani te in pan chuan akal ngala avatlen chuan kom chaka tangin in omem anti masa anom thu sian hu chuan in chunga lutin vora lu chuan ai vela le khup china chuan an lo be ngal mol mola vora melan mu ta ka wanga makan ti thu le an lom zia te chu an lo soi vea ai vela chuan vora hual tu khuwa kan khomi le sa ten chan chuak ti kan lo sia in ron tlang phei mai kan lo be sei viau chewasin an ti chuan vora chuan hual tu lal khana u nau te hna an salman te chua tura ron tur thu kha soya chu wangin dam pui kholama kan kal lea ma se mun zau lama an lo in suan vek mai sia hun rem chang dang be sein kan kirtani han tin eng wanga chua tamai lo cheu nge mon ni le an ti chuan khup chi na chuan sam tu lal kha chuan min chua chu tum nge ya ma se hlia puilam kha tlan na sum kengin an lo lang le ta sia khatianga thilain her le ta ga kha chuan sam tu lal zahunga khan tlan na sum tlem te tala mu bel be sein min chua du talawani per mai hlia puilam kha akha tok chuan an lo lang renga ma se kan vai min tlan chuangai na kha om ta si lawa tlan chua bang zong kha chu laldang hne na pein then khatero chu an chor zui le thunga an ti dapa vora chuan sam tu lama khan zalo male van te te nom vem tian zo chuan khup chi na chuan lo changin kanon chu ma hret khan van te chu khodang lal hne nan hlan chong nge maya zalo mai ro chu sam tul khuala omin ka ria ani kha chu aman tu te khan an chor zui don niom takani han tin sam tu lal khan tlan na suma phu tam lo wasin le an ti zui chuan vora chuan khoilam lau hne la ange salte chu an hlan chonin riem an ti lea ai vela chuan chu zong kan hre hau lo mai lal pakhat hne na chau chuan ani ka ring lova a ti le tamaya vora chuan kapute molom zo vele hian sam tul kholama chuan kalkatuma thei angin kan mitang te lak chu dan chu ka wa zong ange hlia puilal hi chuan kan mi le sa te hi atlan chuak du to don lova a khomi le sa te po ni lo a lai chin hnai te po ni lo te ta na a ro han the chu le chu thil thei ni lo a de mom hran lo ani an ti chuan ai vela chuan sam tu lal chuan a lo lom hau lawang chele a lo tia vora chuan lungai su lom taka min ni khual thei dan ka ngai to ngai ni mai a lo tia a thil sia du bera sia ta ka chuan zolbuk lampanina let lea chumi zan chuan amun muna ai ngai tu na sakher mai a thian te chu kim takine mule theilo mayang ti chu hlawa tin sam tu lalin thataka lo biak theinan hual tu lal zangama hne na kalma sak phot chu atum ta atu nileng chuan vora chu apu te molom na boichar chara khotlang mi puyan hrai theilo wangin an then rual tha te ba ka lalle khon bol te chu molom na ruai kil turin an soma mo nei tuya te lo chuan vora chu fatua tangin a vir buai zak mai tlailama chuan apu te in le a che vela hlui te siamin ruai chu an buat sai ta suar tui kholal lian vunga le afa te polo telin vora chuan an lal hlui te chu
a sathalai du sak takin an suwa saka roi the zoa chuan vora chuan a thil ruam han chu a pusang ka pasil mai thaina seta aru deuh hlek chuan an bia in kapu hei mani lama samtual khuwa tanga kan kholui mi le sa tlan chuak te khan ka thian zalo male vantein la dam thumin hril mau maya remiti chuan nakdu lama khian samtual kholama kal mai ka du ni makiti deuh chuan karinga in mo nei hi kalom pui lo chewani lova ma se tuna chuan ka thian te nun na hi ka ngai poimo ngai an ti dap chuan pusang ka pa chuan akhabe chuan tuaino novin vora min ngai poimo zia atakin kan hutolom isoyang khan i thian te nun na chu poimo bera keini la hian an pui theina che kan nei si lo kalvat chu a tha berani fim khur takin vakalla i thian te po dam takin lo hruai le don nia a lo tia vora po chuan a pu chu lom thuan hril molin zan lama chuan mo hruai na lama po tel lovin lal in lama a chuang kai te zoka liapui lal ina chuan vora le lal hrat lian a chu khun khan takin an in koma lal chuan vora katlang valten an zui thei reng chenia mani chawakal chui ta na himlo a lo tia vora chuan lalpa iza om viau na tuna ka kal chan tur hi chu mimal thil dewania chu wangin midang ti buai kha karem tilo ba ka eng thil nge kan va ton don a hriat lova chu wangin ka mimal buaina midang hnulu kha ka du lawani an tia lal chuan nia handan lui theina che ka nei lova ma se mamoi nei ni phot chuan min hril hre lo la ati le ta lalpa a thei chuan silai mu le zen tlema zong hi kamamoni han titlang rongin vora khokhat do turem chuan evakal lowang chumo silai zen le mu zong kanga zong takania lo tin pasal thai nia trulawa chuan thali thla lo tura kangai khua le khuain melmang le thlen thei thil po iti lo ram ka beisei an ti le char chuan vora chuan nia fim khur thila in ralrin ve deuh ka du mai nia ka thil ti tur hi ral pui phiar taka phiar chi poni lova alo tia lal chuan arab chung sanga silai mu le zena da chuan lak thlak tirin vora chuan peya thil poimo le tul nia hriat te soi hnu chuan vora chuan lal in chu a chua san ta ni lal in a chua san hnu chuan zolbuk lama kal tamai lovin a pu tein lama chuan a kal le phota a zuk thlen chuan mo po an lo hruai fel towa an kopa fel deuh then khatin zubel teron pulutin kum upalam deuh te chu an lo ri ve tlaka vora chu inalu tamai lovin naupang pakhat a tira a pasang ki ma chu ko chua tirin vora chuan a thil tum chu a hril fai ta kela sang ki ma chuan vora kapa khan nak tu mai chua don thumin hrila ila chamri chu du viau mai la inui bereng thei poni lova in leng ten tin fel nuwa in siam mai don nia alo tia ni mai leng reil tu lo tura ngai la chamri po du viau mai la angai nam lo ani alo tia chutian ti mol lai chuan suar tui lal fanu thang niangi chu in chunga tang chuan alo chuaka sang ki ma chuan e khai thangila ni reng chuan I hodai toi mo katia alo ti maya thang niangi chuan nia kapa kalang nga ke katia hei ka du ain ka reita ni ka ho san mayang chu ka ti deu an ti chuan vora chuan ho te thangi ka thlang che lo ti vutin thang niangi nen chuan lalin lampanin an kalta kalkonga chuan vora chuan thangi xiaomi tiam nuam satagom thin kha tuna chuan a tiang din huna hian I ding ta sia tina zot ta chot maya thang niangi chuan uvor a chang hi chuan hreum ka ti thin ma se ka pa ti chung ku hi an felin min ngai sak em a amairo chu ma nin ang tak en chu harani lelama chuan mi pa ngai angin zalen takin kom thei pha anuam chu ka ti thau mai
alo tia vora chuan nia ale lama chuan I hriat ngai lo thil tam tak poi hriat phanga hei nak tu zing lama keipo chua mai katuma zanin ba ki chu kanin hu thei to lo mai thei ni I chung te kha min lo biak don nia an ti chuan thang hniang I chuan uvor nang ni chom ula tuna po hian kan khuwa kan la om sia khuan om lai ni ngat se zong suar tui khuwa hi aladin ka ring ani an ti chuan avora chuan thangi thil then khat hi chu ti danglam thei po ni to lova kanom le om lo khan kongro wasilove nula mel thataki nia pasal thatak nein lal nui la ni vat dona an ti le chuan thang hniang I chuan uvor hetiang kani ta raw rawa chuan lal chung ko din huna din hi katum to lo kei chu mi pa ngai nuna nun hi nuam ka ti zo kani a ti tlat maya an tong lai chuan lalin chun thleng don ta maya vora chuan hei inin po an thleng der mai dam takin lo omla kanin hule don nia han ti liam puatin thang hniang I chuan nia uvor lo zin le nge yang che email ka mu hian ka hlimani ti min hriat sak don nia han ti zavin vora chuan khuanun za nga kanin hule emang eng poni se dam takin le tin thang hniang I chu amang tha ta apu ten lama chuan let le ngalin in leng ten trin hu chuan apu sang ki manen amamo turang te chu anan siam soka an zo fel nu chuan zolbuk lamariak turin akal le ta atu zing var triana vora chu thovin amun bu tel felin apu ten lampan chuan akal lea azuk thlen chuan sang ki ma chu lo tho toin vora chuan chothing omang ang le chomhe thing te chuan bara akham nu chuan hual tu kholam pan turin a chuak ta reilo tia ruwa sur buan mai vora po ni thum lai ram palai lenga kal nuin hual tu khuwa chu hnai viau to maya ruwa sur na satawang chuan a hu zorvek mai le ngal vot chu ti ve hle toni kol phe zuain khuwa thim fel ta mo ti chuan hual tu khuwa chu lu ta hual tu lal chuan a lo ngai sak du lo mayang ti a hlau dewa ma se lal chu bia ka ngai tho si wangin lalin chu pan ding ngala lalin ko ta thlen chuan thom ngai thlan ding devin aruk tak chuan hual tu lalin lu chu a hreni ma se a thian te chan chin engematal hriat bel theina le sam tual kholal hna ngam pataka kal theinan hual tu lal chu a biak nge ngai sia ti chuan phur lo tak chungin lal in a lu chu dila chana mu mai lo le ngal reilo tea chuan tlang au ni ngei tur chu ron chuakin tu nge ni le khoilam khual nge ni te ron zota vora chuan a ming le a local na khuwa te an hril chuan tlang au chu lut lein lal in a lut tur chuan a ron kota lal in a lu don chuan a thom hno hu veka wangin sum huna chuan an ding ri phota chuti lai chuan a bei se lo tak main hual tu lal fanu reng pui chuan a puan ven thlang na tur a ron pea engma soilem lo chuan kalsan le main vora poina puan ven a thlang hnu chuan lalin chung chuan dai lu ta hual tu lal zangaman vora hmel hmu chuan khai vora tun tu mai lo kal chu kan khuwa ron run turini to em lawang chumo a lo ti ngal pang maya nia lalpa tun tum chu itan puina dil tura lo kal kani an ti chuan lal zangama chuan I lo kal na hlawm sia kha I chol hal dom nan zu ten dom phote tin zu no chu lo pea vora chuan tlem te lo dotin hual tu lal zu chuan fak zawa thun mun terem fel nu chuan lal zangama chuan vora a fur kho chekara pasal tha meu I lo lan ta ka chuan engemaw thil poimo chu omani phot maya a thalam thu ni emang chumo lo tin vora chuan lalpa suar tui khuen ron run laia in salman then khat ladam yu nau te kholamin an kol mek te kha katlan chua thei tak mielin tia lo kal kania tin chumi konga sam tual kholama thataka min mi khwal thei nana
i tran puina dil tura lokal kani an ti tlang rong chuan hual tulal zanga ma chuan ngoi vunga avai bel chuan pak lai lain ani mo yu nau te chuila ron sherei hle mai kanau za hunga khua sam tu lam khan salatana kan man tam tak chuan kola then khat chu hliapui kholal khan atlan chuaka kanau hna khan abang zong chu chua turin kan tia ma se khokat lalani vea ka thu chu ki pakoi zom tur chuan ka ti thei bik silo ke chuan eng thu chiang ma ka hre talawani sam tual kholal hna chuan iwazo fia mai po ngai dona eng tian pui chengai du le an ti char chuan vora chuan lalpa sam tual kholal hna min kalpui turin itlangwal pakhatin min zui se ka duani i hriat puina ka kalani chuan min ngai sak deuh ma na tinan nge na hual tulal chuan chung te chu thil har sa po ni lo chuan sala kan hruai zinga hian i chung ten tel ti na em ni tian zo chuan tel than love tlan chua thei ka nei ta kin tia lokal mai kani an ti le chuan lal chuan khai karin ai ni ril ru thadai mai a ka kwen ron run lai kha chuan laina na nei mel khai pusi lova an ti le chuan vora chuan nia lalpa thin rim lai hi chuan poisak hi kan nei lem lova a lo ti ve mai a lal chuan eng poni se naktu khowar lama kan la soi tlang le donem ni i lo kal na te hla tham sia zolbu ka po riak lavin ta hian riak mai don nia han ti le in a fanu hna chuan reng pui vora hi choi ten siam to aril te po tra mange an ti le chuan vora chuan lalpa kalom lu tuke choi siam boi chu ngai lovania karila tram lo tina lo changa ma sereng pui chuan ngoi rengin vora choi tur chu a siam sak thova lal chuan vora in thlasung ma ta che i local na chin ngai tuin ril tram lo na chi ni love nial boi lo khan ai mai te a lo ti hluta chuta zong vora po chuan nial boi du talavin cho chu barta miela leng ho ara khuan meu chuan arua po han toin mak tak main thla eng no ngul maya lalin chung lama laltele upa tenin koma wangin vora chu pona chuakin leika chuan an dinga thlaeng hnuaya chuan hual tu khua chu alang hnim rui mai hual tu lalin alo mi khual dan te chu makatin aring hlel te uzoka chutia ngoi renga din lai chuan lal sum hun chu ron rirak rakin vora chuan upa ho zun ram thiar tur an ni ringin alo ngai sak lem lo chumi hnu re lo te a chuan khai iwalung lek om ve tiri hreta rang taka le hoi ngalin reng pui chu lo ding reng maya thlaeng chuan a hmel thatna chu ati zual hle mai vora chuan oho reng pui la ni reng chuan nia lunglen chang te chu am ve boka a lo ti maya reng pui chuan ron kal hnai pa hian pasal tha te hi zong in lung te hi leng ve thei tak tak don em ni an ti le chuan thei ve boke a mi hring ve tho kan nia reng pui ama kan khokar bo ruak zong ngai to chuan tha taka min lo thlen hi ka bei sei hau lo ani amak ka tin in chunga hian kalom tak zet mai an ti luam chuan reng pui chu nui varin khang thil te kha chu keini chuan thei ngil kan tum to sin ba ka i thin cheviau na in thu hnuai kanom lai po khan za takin min an kol thina khang thil te kha kan thei ngil ngai lo kapa po hi sual viau angin langma se lainat na hi chunga ve te mai nia alo tia vora chuan eng thilma ka ti sak cheu phei zong ka hrelo ka chuain than na hi ru le thei hun cheu kala nei mang alo ti le maya reng pui chuan khalam kha chui du to kang kan khuai lo kal lai khan nula pakhati zong ti ka lo hria imi du chui la zong hmu lo ti na nge tun thleng la chol ha dam lo ni ati ta nge vora po ngoi ta wang mai chuta ron nui sangin
nia a hmu chu ka hmu tawh ngei mai ma se tuna chuan pial ral atangin min lo thlir tawh ma na duang zong hi nei vek thei lo chu ni hi an ti ban chat chuan a reng pui chuan a poi ka ti tak zetani ma se thil pakhat tuna hian engwanga saltang te chu ron zui zel ngei ni kapa hnena khan I chung ten tel lo thu kha I soi sia ita nengen poimo na atile ta vora chuan salni shom zia han ngai tuala an zalen hun turan suang tu an sat thin dan tur chu lo tin reng pui chuan nui hak pa hian chu zong sur tui khuwa min man lai tang khan ka hre thiam toin ka hria a lo ti le maya chu tianga engemaw chen an in kom hnu chuan vora chuan ani le reng pui hei nula pui tling zet mai ni towa pasal nei te tum lovem ni tina zota chu vele reng pui lim hmel chu lungai na chuan a ron thlak ngala a tong po tong chun zom talo chuan a ngoi ran mai sia vorein thiam lo deuh chuan a reng pui ka ti palani I poi ka soi ni chuan min ngai dam don nia an ti chuan a reng pui chuan uvor lau chung kuwa in piang ve lo hi lom hleng cheu kapa te chuan tun fawang chawa hian kan kho thenom lalfapa nei tura min tiran tuma ma se ke in ka hmangai si lo ka du lo thu ka soi lain an pom si lova beidon hmel zet chuan an tia vora chuan nui chung hian tuna chuan I chunga thleng ve don ta mo kan lalfanu dar choi po khan iu kha hmangai hau lova ma se apa te thu angin a nei mai ni chuti rualin nangzong mangai em ila nei lovanga dar choi din hun ai chuan ala zia deuh hret don ani chu alo ti maya reng pui chuan rum taka vora chuan melin farnu te poi nei ve nge anga an du lo chung chuan tir lui ve suo ni mangai em chu ka nei hran lova ma se karil ruwa thi thei mia lo chu mi pakhata oma ama ka nei thei do nila chuan engkim chan po ka huwa masin ka thi ni thlengin ka thei ngil thei ka ring lo an ti chuan vora chu lo nui haka reng pui ipa teril ru point thak thut mai thesin handil non le chin reng la ma se kan nu le pa te thu hi a fing zok fowania tin farnu chu pahnih ka neya tu man du lo zonga chuan kan tir ngai lo an ti le chuan reng pui chuan nia I kho sa zia tang hi chuan farnu ten hau buan chi chu ini lova lalfapa te lo ni la thazok turania an ti le chuan vora chuan ani le lalfapa nin ron rim ta cheila engtin nge min chana nga tian nui le hak chuan reng pui chuan kalau hoi san makang che kapon fen chu ki huam lo ni maya nui chung chuan lo ti vea vora chuan atul te chuan kan sulop lop maeng chu tinan nui dun ta hoka chuta reng pui nui lai chuan top chatin inu pui ni thei hi chu an van nei don ani han ti le dain vora chuan anung changa zira niang chu alo ti maya thu dang soin zan rei tak thleng an ti tia mute lo hun ta ka chuan reng pui chuan vora mut na tur te pha sakin vora po thlamuang takin amu hil ta zing khu lo var chuan zan lama ruwa sura wangin laltual chu adia koi viau mai vogril tram te chuan an kuang chu nor khup thok to maya naupang hok lak then khat chu kholai tuitlinga te chuan lo in fiamin fur kho thiang takkara zing ni chuak chu amoi dang lam kher mai zing nilum ai pa chuan vora le hual tulal zanga ma chu lal leika chuan thu dunin hual tulal chuan ase chal chu chi tlem an pea ase chal po chuan tuiti tak chuan lo liakin chuti pa chuan lal chuan vora ni khattal chu la ha dam la mole ai nga ti man mo viau mai ni sam tual khuala chu ni khat kal or chawania
rei lo te chol chung chuan engmah thil dang lama thleng hman lawang a lo tia vora chuan lalpa min duh sakna chu a lawm om viava han chol khomuan pawh ka chak khawp mai mahse ka thian ten hreu man tor laia nuam sataka lo om bik ngot mai kha ka duh bik lo ani a lo ti le maya lal chuan nia chu ka rin dan sa nia I thurol puitur tlangwal pahnih ka kau tir kha tu thuanei khamain chuang hal don nia a lo ti lea lalpa tun hnai dewa mikhual tlangwal I khopal tlang anom reng em tian zotin lal chuan a tun hnai tak chuan mikhual veiwa kan wang viau maya chu tiang om ka hre hau lo mai ma se mikhual zong hian khua hin pal tlang vek kher lova kan tan po hriat vek ngai na om lo ani a lo tia chuti lai chuan khon bolu pathen khat te po lal ina ron chuang kain lal chuan vora tikhan khua te kalo chuan vela in chung lama upa te kan ko mange tin hual tu lal chu in chung lama lu ta chutia vora ama chawale ka puya din lai chuan lalfanu reng pui chu thingek turin hrei pui ne na ron chuaka vora na lo hmu chuan mel tha nge chu felpon lo fel ani hi tina lo fiam zawa reng pui chuan chuti ang ani zong ini sual hau lawang le a lo ti ve khau maya reng pui chuan thing ui pum tiat vela lian tur bangsula tun te chu leihul lai dewa chuan the chuakin a ek ta vora chuan uluk taka lo thlirin nula pumpa thing te chu e sa diama phur tur chenia kha tru lawa hnain siam ani kha nui chung chuan a lo tia reng pui la chuan thing e lai po chol chuang lo hian ka thian te lawa ka fe nia ka phur ani hi hrei pui ka kengrem chang si lova khatia tong zo zo lo khan miron pui vela min en rei thei ka ti a lo tia vora po nui hak chunga leika tang chuan an chukin reng pui thing e na kianga chuan an dinga chuti taka mi khual than it mai chu khoi nge lo kiang te kan ek dar veka nge nui chung chuan an tia reng pui la chuan a hrei ken chu lo pek pa hian thing e te zong I thiam ve tak donem ni kha han chek ve chin reng la I chek fu thei point ka ring lo ve a lo tia vora chuan hrei pui chu la in thing tum chuan ek dat maya rei lo te a chuan phur khat chu ek zo ta maya thinga e zo chuan a reng pui chuan oi karin ai ni e thiam chu le I patling don riau mai pasalata ni tlak don ani hi anti fiam le chuan vora chuan itan ka tia ka ek mai ni hi midang ta te chu ni se ka ek pei teu lo mai khoi nge adang alo mem anti zom zata reng pui chuan nui ar chung hian nial hne chi poi ni lo ve a I tong thei si kha adang pola tamania ti pa chuan pon bang shu la thing tuman tun sa chu aron the pheya vora chuan nui tut chung hian ngoi te nang hi min chor hlumi tu mani lo mo a lo ti le sia reng pui la chuan pasal thatan han chawna tham po ni lo kha a lo ti mai sia vora chuan thing chuek mielin rei lo te a chuan a zo le tamaya an thing e sa ten rem fel mol lai chuan lalnu chu pona ron chuaka chutia afanu le an mi khual tlangwal an thing e sa da khoma an lo buai molan hmu chuan oi kan reng pui thin hi chu kan mi khual te enga tia khati lo chhor vak mai ni aron tia reng pui la chuan kanu ngai tua du su a chak lu tuk hei kani leng na tur min zo pui vek mai chhor mana om te mai nia a lo ti mai sia vora chuan nia kapi a ha thlak hran hlei nem nula mel tha pui te chu nuam ka ti zong tak mai nia a lo tia reng pui chuan chu kanui siamo a tong chakang bok hian a tho po chaka nui ar chung chuan a lo ti lea lal nu chuan in zo fel huna tuk chuan kan kil don nia
kan mi khual tlangwal kha man hmo hmel sia tin in chung lama chuan a luh san le ta reng pui chuan uvor kan khola mai lo let lengem tian zo sap chuan avor a chuan ka hrelo le sam tual kholama ka mi du te no mani chuan karon tlo leng chewnga ma se an lo om lo ani chuan karon kir le ka ring to lo a lo tia reng pui chuan tho hokin i lo zin ve chuna la i cham rei lo sia hei ai rei in kom theila thatur ania min run tur tal poin lo kal le niang chu nui chung chuan an ti lea vora chuan nia in kholama hi chuan ka hriam ka lek ka ring to lova karon tlo ho ta lo cheu ani poin a hran pa lo zin le ka tum don nia tin a lo changa reng pui chuan pasal ka nei main voi khat tal lo zin leng cheo pasal ka nei hnuah chuan tiang hian kan in kom thei don si lova an ti le niap chuan vora chuan nang berini ti te chuan ka lo zin lo phal nang a lo ti lea ti chuan hlim takin in chung lama chuan an in zui lu ta tuk chuan te nei kham chuan hual tu tlangwal pahni vora zui turan ti te po chu an ron thleng ta vora po in peisa veka omin kal chuak mai thei tur chuan a in ring to ni a kal don chuan lal chuan vora ka u nau pa hi thiam takai bia ka ngai don ani asal nei chung changa po fim khur takin dor la ka tlangwal te chuan an da ringot don chia an lo kir le mai dona misual tak chu ni hau lova ma se a huat zongai omani zongin zangai nalan tir don hau lawania an ti chuan vora chuan ni lalpa i thu min cha chu galo vong renga nge a lo ti ve maya lal chuan ka u nau pa ku thla lo turin fim khurang che a chunga thil thalo wa thlengani vai chuan hmel ma kan in siam ani mai a pasal tha te chunga kutile kani point ka u nau pa kha chu ikut mor poini tok tur ani lo han ti le charin vora chuan lalpa iu nau pa chunga chuan eng thil thalo ma ka thlen tir lawang ma se kut thla ka tulani ngat chuan ka ti tur chu ka ti don thowa a lo ti vele maka lal chuan taktakana ka thu peng mua kalini chuan thatakin a lo dorang che lau thon turom lo han ti le puatin thil poimo tulang ten soi zo chuan sam tual kholam pan tur chuan an chuak ta an kal tur chu reng pui chuan ngoi renga lo thirin eng tika takin tong leng imo tin ama hria tok lek chuan a lo phun ve sapa hual tu le sam tualin karan kal lai chuan vora chuan a kal pui tlangwal pahni chin thanga le pa zona hna chuan sam tual kho chung chang hi hriat in nei ve rengem inin hnai viau maya tian zo chuan pa zona chuan a thu tam tak hriat chu ka nei lem lova ma se kan upai na soidanin saltlan chuan a ro sum then khat chu sam tual lal hian a u hi ron hlan chhong thin ani ome kan lal hi an u nau zinga upa berani wang hian an za thiam maya an ti chuan a vora chuan nia chu zong thilom lo poni lo chu ani le sam tualam hian pasal than ngaim tian zot lein pa zona chuan kholian lutuk si lova chuan an lal ho hian an kol rong shep maya pasal tha tian chiar ngam pon nei nual mai a lo ti lea vora chuan eng ti khun vela nge kan thlenai rin an ti le chuan chin thanga zok chuan lo changin tu nanga kan kal reng chuan thim main ko kan lun manang kan kho kar kong hi kan zo bel ve viawa kong po zal nuam khop mai a lo tia ti chuan man mo takin sam tualam pan chuan an kal ta zela ni liam don ruai to lo sul ho te po kot chuan chol sapa nau pang an nu le pa te fe ho muak tur te po kot chua chuan an in koi zar mai then khatero an nu le pa te phura fang matuai nge nin an lo trap boka nu le pa te chuan an fa te ip te ale an em te phura te chuan fang ma le vai mim te chuan da sakin nau pang chuan an hlim pui em maya
an nu le pa te chu chok ta via va in nga in kholam pan chuan hlim takin an kal hloma chuti lai chuan vore te po sam tual ko chua chu ron thlengin rei po chol khomong lo chuan kho chung lam pan chuan an tlang nga la kho chu an lu chuan ni la tla lo dewa vore te chuan lalin pan nga lin lau tual an thlen chuan lalin kianga arip chunga chuan tlangwal pakhat chau hmel zet mai hi bang heng chuan alo muthu lo pa kuta tuar nual ani ti hriat tak hian a hmai te chu avung bur mai vora chuan mitang chu chiang deuh takan enin tunge ni a hriat rual chuan a sangal phat maya rip chungan khung chu tu dang ni lovin a thian pa van zaw ngei mai khani tholoka arip chu sa chiata han hnu chuang ngal mai ana pa ma se chu tianga che ni chuan atan le thian pa tan po a hlawm don ti hriat awangin a in sum shramani aril ru chuan van zaw lo tur shram ro itang rei lowang ati mola rip kianga din reng awang chuan pa zona chuan vora email hriatem ni aron tia ani chuan oni an soi sana savio ni don hi lo tin pa zona chuan engpo ni se in sum phot kha thania sam tual hi han ve ma sapotila trong kama soi fel dani ngai to don nia a lo tia vora po chuan lal chu biak phot angai ti hriain lalin chung lam chu an pan ta an valu chuan sam tual lal zahunga le opa then khat te chu an lo thu thap mai tlang au chuan an mi khual te chu hual tu kho tlang walan ni thu an soin lal zahunga chuan hual tu lam hi ka chiang viau toin ka hria ma se hei tlang wal pakhat hi khoilam mi nge ni le a lo tia vora chuan a lalpa ke hi chu van khu pakhua lungchuan khua le tui ka nia a lo tia lal chuan lungchuan khua moi nia eng ti tura helai thleng a lo kal ngei ni le ti lo zo tin vora chuan lalpa I khongai na dil tura hual tu lal hriat puina lo kal kani isal kol te zinga hian ka chung khat leina te nom vea chung mi te tlan chuak tura lo kal kani rem min ti sakka beisei han ti tlang porin sam tualal zahunga chuan ngoi vunga chuta avai bel chuan khong rikar karin salti tham kan kol to lawasin ka unau pa hriat puina lo kalini chuan a thae tlan na sumatan chuan engeron fe chua pui an ti chuan vora chuan lalpa thilhu tham tak chu ni lawa ma se mi pa ngai tlan na tok tur thi tle ma zong karon kenga alo tia ani chuan I thil ken te chun phorla idu chui mu thei donem kan enang chu lo tin vora chuan aip te tangin thifun chuan phora sam tualal ma chuan an dain lal chuan vora thil ken a mu chuan a hlim hle mai nui vur chung chuan tlangwal salzi ngai du zati hon theyang idu le an vai po hi ni hroi ho don nia tin vora chicken chuan khai kuala saltam zo kero chu kan lo hral man toa tuna chuan tlangwal som vel chau kan kolani an vai chu ni hroi ho don nia an ti chuan vora chuan lalpa kangen na te min pom saka wangin kalome saldang ho chu khoila mangen thral min hril them an ti le chuan lal chuan nula ho kha chu thingdon kholal hnena in rem siam na ni pa formin kan hlan ta tlangwal te ro kha chu khothan thana kan thral kual nual mai an ti chuan vora chu beidong ngoi maya thingdon ko thlen nan chuan alo bera ninga vela mamo dona chumi chung chuan an kholui nula te chu an lo suan dar le manang ti hlau tak zetani chet vat angai ti hriain lalpa salte chu zanin nge hian chua pui man ka duwa a thei ram chuan lal ila hemin ko sak thengem tina ngen le ta lal chuan thei tu ke a khoi nge tlangau kan ti range tin an salman
a khon bol ten an kol te ko turin tlang au chu atir ta reivak lawa chuan sam tual khuwa saltang la om chun te chu lal ina chuan a ron lut khom traka voran zaloma hmel mu chuan in sum zo lovin avakua chot mai zaloma chuan uvor min thei ngil man toy makalo tia sin trao deuh truo chuan lo tia vora chuan min ngai dam ro ka man mo thei lo ani a lo ti maya an kholui tlang wal dang te po chun belua min sam tu lal chuan tuna chuan ka kol ho zong chu ti khan an kima heng ho hi hruain idu huna khuai chua san theyang aron tia vora chuan lalpa ka chungai thatna wangin ka lome thil pakhat ngen du che kala neya an ti le chuan lal chuan idu zong i mu to nu enge la bei sei chewa saldang anom to lo ania a lo ti ngut mai chuta vora chuan lalpa ka chunga zai ngai ta ro rawa tuala rip chungai khung po khu min hruai tel tir ta che tinan nge na chu vele sam tualal chuan khu tlang wal khu thi tura chung thu re la ni towa kele ko pa te nge po min za lovin aru karalin min beya kan salte tlan chu puya tum nalama kan man ta ni ani chin hruai thei lawang ati tatlat mai vora chuan lalpa min khongai la ani tlan nan chuan ka silai po hi ka pe mayang che min hruai tel tir sham te an ti lea ma se sam tu lal chu athin rim ta lalin chunga chuan vei ngutin idu ka pe che ni lom ni khang ho zong ka hruain khuai chua san ro ani lo chuan tu ma hi damin in chua lo top mayang ati ta muar mai le voratan po han ti vak ngai naom ta lo wangin lalin chu chua sanin a thian pawan zawa chu thi turan kalsan mai angai don ta ni ti chuan suar tui khotlang wal som zet nen chuan beidong ru takin sam tual khuwa chuan chua san ta khodaya chuan thu khomin hual tulam tlang wal pahni te ro chuan an kalsan towa vora chuan a silai han chul hau pa chuan van zawa kha kan kalsan ngot theilawang an mut re hun kan nga ka nga kan hruai chuak don nia ati tamaya zaloma chuan nia uvor zanlama chuan veng tunin da ka ring lem lo alo ti ve sara chuta suar tui tlang wal pakhat chuan vora hete miron hruai chuak hi alom om viau maya ma se chung te han bel tur tak nial po ka nei to lova katan chuan khoilam nge pan tur ti hi hriat a har toni aron ti chuan avora chuan chu zong tu na ngai tu boi ngai lo ve tu na chuan van zawa chan chua dan chi kan ngai tu ngai alo tia an mut re hun kan nga ka nga thom chua pala hlau ma wangin a khung na rip chop khuan ramlama kan zon top mai donia rip kha mi pakhat ta na chau tura siamania ol sam takin kan zon thei mayang tuna chuan an mut re hun nga kin kan thuri don ani atita ti chuan van zawan chan chua thei nan sam tual kho ho mut re hun chu an ngak ta thap maya leng ho ar khon hun vela chuan arua sur le ta tluk mai sam tualal ina chuan lal le upa te chuan an thi nei thar chu lomin zun ina an thom po thale lei takani pon lama rip chungan khung tlang walam rengan ngai sak lo chuti line van zawe ro chu ruinanan tluk ta ka chuan vot ti na khur hloka atak sa khoi lai mai po chu na lo lai om lo sam tual khualu zana suar tui tlang wal pakhat a hmu tlan bo pui ngal mai an tum kha ati sual lian takani angai tu na fim taka mangman lo kha tuna tan chan po hi anim yo maya ma se aril ru chu beidong big lo huaisen takin a matla chu machona tumani ole tuntum thena tan chuan khati china khan kan du tok lenga he thon thu hi kan chiar zo mai done mokatia ma serin aina dai rei shep maya
alom om lama ngayang